Numbers, Bung sawmna, Tin Lalpan Mosia a bia a, Tangkawra tawtawrawt pahnih siam la, a chhera chherin siam rawh. Mipui ho koh khawm nan leh chhuah tir nan i hmang tur a ni. Chu chu an ham kawp chuan mipui zawng zawng chu i hnenah inbiakna puan in kawngka bulah an rawn inkhawm vek tur a ni. Tin pakhat chauh an ham chuan Israel mipuite hotu puipa te chauh i hnenah an lo kal khawm tur a ni ang a. Tin ral khel hama inham chuan chhak lampanga awm hote an chhuak tur a ni ang. Tin ral khel hama inham leh chuan chhim lampanga awm hote an chhuak tur a ni. An chhuahna turin ral khel hamin an ham tur a ni. Amah erawh chu mipuite lo kal khawmna tur chuan in ham phawt ang a, ral khel ham erawh chuan ham lovin. Arona fapa puithiam hote chuan tawtawrawt chu an ham tur a ni. Chu chu in tan in thlahte thlenga kum khaw dan tur a ni ang. In rama hmelma hnuai chhiahtu che u do tura in kal hunin ral khel hamin tawtawrawt te chu in ham tur a ni. Tichuan Lalpa in Pathian hmaah chuan hriat reng in ni ang a, in hmelma te lakah chuan chhanhim in ni ang. In hlimna niah te, in kut hun bi neiah te, in thla tharah te chuan in halral thil hlanah leh in remna thil hlan in thawinaah te chuan tawtawrawt in ham tur a ni. Tichuan in Pathian hmaah in tana hriat rengna a ni dawn nia, kei hi Lalpa in Pathian ka nih hi, tiin. Tin kum hnihna, chumi thla ni 20 ni chuan heti hi a ni a. Chhum chu Pathian chenna in chung ata chu a lo invawrh sang ta a. Tichuan Israela thlahte chu an kal dan bi ang chuan Sinai thlaler ata chu an chhuak a. Tin, Paran thlalerah chuan chhum chu a ding ta a. Mosia hmanga Lalpa thupek angin an chhuak ta phawt a. A hmasa berin Juda pawl ho an chhungkaw chhinchhiahna kengin an chhuak a. A hotu chu Aminadaba fapa Nasona a ni a, Isakar ho hotu chu Zuara fapa Nathanela a ni a, Zebulon ho hotu chu Helona fapa Eliaba a ni a. Tin biakbuk chu an hriat a, Gersona fapa te leh Meraria fapa biakbuk zawntute chu an chhuak a. Tin Reuben ho chu an chhungkaw chhinchhiahna kengin an chhuak a, A hotu chu Sedeura fapa Elizura a ni a, Simeon ho hotu chu Zurisadaia fapa Selumiela a ni a, Gad ho hotu chu Deuela fapa Eliasafa a ni. Tin, Kohath hote chuan thil thianghlim chu an zawn a, an chhuak a. Tin, a dangte chuan an thlen ve leh biakbuk chu an lo din diam a. Ephraim ho chu an chhungkaw chhinchhiahna kengin an chhuak a, a hotu chu Amihuda fapa Elisama a ni. Manasseh ho hotu chu Pedazura fapa Gamaliela a ni a, Benjamin ho hotu chu Gedeonia fapa Abidana a ni a. Tin, a hnuhnung berah Dan ho chu an chhungkaw chhinchhiahna kengin an chhuak a, a hotu chu Amisadaia fapa Ahiezera a ni a. Aser ho hotu chu Okrana fapa Pagiela a ni a. Naphtali ho hotu chu Enana fapa Ahira a ni a. Chutiang chu a ni, Israela thlahte an chhungkaw chhinchhiahna kenga an kal dan chu chutiang tak chuan an chhuak ta a. Tin, Mosia Puzon, Midian mi Reuela fapa Hobaba hnenah Mosian, Ka pe ang che u, Lalpan a tih hmunah chuan kan kal dawn a ni a, kan hnenah lo kal ve la tha takin i chungah kan ti ang. Lalpa chuan Israela thlahte chungchang thu chu tha takin a sawi tawh si a, a ti a. Ani chuan a hnenah, Ka lo kal lo mai ange, keimahni ramah ka laichin te hnenah ka kal zawk ange, a ti a. Tin ani chuan, Min kalsan lul suh khai, Thlalerah chuan awmhmun kan khuarna tur i hre zawk si a, kan tan mit i lo ni dawn a ni. Tin heti hi ni anga kan hnena i kal ve chuan, A ni, heti hi a ni anga Lalpan thil tha min tihsak ang zelin kan tihsak ve zel ang che, a ti a. Chutichuan Lalpa tlang atanga ni thum kalah chuan an kal a. Tin Lalpa thuthlung bawm chu an tana innghahna hmun remchang zawngin ni thum an kal chhung hian an hma a hruai a. An buk ata an chhuahin Lalpa chhum chu an chungah a awm zel a. Tin heti hi nia bawm chu a chhuah dawn apiangin Mosian, Aw Lalpa, lo thawk la, i hmelma te chu ti darh la, a hawtu che chu i hmaah tlan chhe rawh se, a ti thin a. Tin a innghah apiangin, Aw Lalpa, Israel mipui ho hnenah hian lo kir leh rawh, a ti thin a.